Part 6 a han simu chuan utong le ho te chu da thaveka afapa u huwa ngei po zuwa chuang lo ma se jin chung ko ho jinga mi jin u chu hne lo lek leka jong jiwin aron pui hnuwa pon na hne thei chuang lo me che pakhat wonderstone se ho mistress I hong lo lang hlolin jinu le mi le sa te choron da thaveka jong jiu chu ma zui turati ba ka simu po jonu sek lampan turin thuron alo pe ni khaminia tangani tam tak aliam hnuwa simu chon jonu sek lam chu panding ngar ngara alo hlave phian bok nen ni khathil thu le ka thlen thei chi alo ni lo akal konga chuan in cultivate pa zelin sa te pel le ri thin chu tiang re re ngani tam tak akal hnuwa jonu sek pantum mi then khat a han fin ve thei ta hlol mai van long lian taka chon entry mark nei ho chun chuang zela simu po ning pin po celestial perfect stage lai chuan entry mark anei le nei lo alo en simu la chuan alo nei hau lo ma se I hongi recommend na le kha chu mu wata chu pa chuan hauti mel je dalo pelet vatin van longa chuan a the chho thuai mai chu pa che dan chuan simu po thong le sek trom ngai le dik na tran tu anti ho che dan chu tiang himo ati sap ti chuan van longa lu the chin an lu vek nuwa ningpin bok chuan an kebena lu vek tura ron ti fiak thatin tuma chua phal ani lo thu poron hril chu chumak an lo ti hlom le hle lo hnial tum ve bok ma se ningpin an aya level sang jok le ngal chun hnial ngam mol lo midang ten lu sap sap lai chon simu heroin ningping apan ngata an kebin chunga omreng chuan in tur thu le pon lama hoi thoven zo phalsak turina han ngel ningping la chuan wonderstone se khovin an recommend wang mai che in kan dan ipal zu tang mo alo ti let zeka alo rem ti lo chiang hle simu po lung oi lo vioma sen kebin apan ngal alu hnu loka ningpinga thian pa gu hu chuan technique chi khat ron mang watin an van long chu technique in atuam chuak veka an thlok ta del mai kebin chung lama ti dang vor tur au mollo ningpinga ti che dan bok an lo soi ho sap simu ama chawalo thu chu me che pakhat han jiang jiu ti chuan aron pan them simu ni tro aron ti phota wonderstone se khovin an recommend ni le ni lo ron zot le sapin akonga thil khai ip danglam tak ani dan poron zot ma se simu chuan chu ipane dan hrila tum haulo he ip hi jimen zui pek ta khani chuta ningping ron lut le thutin ei tur tui mel tak aron hlui trawa achua san le ngal mi then khatin an ei chak to hle lain simu ero chuan ai ve du haulo achan chu ni chin khan ningping hian tuna ron pekang ni lo changper kan thingang deu reu ma ei lai kha man miawa ai turon peka chuan engemaw an tel nge aringani arinang che in rei vaklova ane turon sem ei ho chun tluta veka mi then khat tlema thil lo chik falte roin an lo ei ve haulo an rinang chi an ningping ten ron che thu chun lo soi ho sapa then khat chuan an aya level sang po ni se pani chau an ni ba ka an ni chuan an tam hne hrim bok nen be rona tlan chu de chun lo du rum to simu heroin alo thlop te chiam lo chuta anin hnial boi ma chon pakhat ron pen chuak nalin tlan chuana tur ron sa ko ka tum ve ringuta a thei haulo chu van long pumpu chu technique chi khat manga thuam ani ti pon the thei ti chuan chuana om chun kong khar kalna hong turin cha bi pakhat asiam jewa har salem lo takin kong khar chu hong thei ma se ning ping chuan lo din chil rengin chu pa churon nek leng lopa ka po chon lovina bowral zui ngal a thian te pani pon ron be ron tumwat ma se lo da thale maka midang te hena thu oi taka nomani chuan hlau tur aum lo thu por hril sak ma sen van long churon hing deuh dotin ningping rang takina chuak le ngal pona vetlen chuan nu sekmi le sa anjau jen chu lo ding reng to ani po hi po celestial perfect stage ve thawani chuan ningping te hi chuan nu sek lam mi an lo ni ozong lo black demon sek lam mi an lo ni daya
simu le midang ten lo kidnap ve ngon na chan pon mi le sa ni turan du wanga ni an ni pon an tu sei chu lo hrevekin kidnap an ni ti anin hreve chia ma se juan u se khau kutain nga top lo chu ti thei an nei ri lo ti chuan juan u se khau eldar lanau pan mel ve tak yu khiang ji poron lang lanau pan mel viau ma se reng a hniam lo hle star reng ani mai ba ka arcanisti ani tel bokani star reng hi tir khan soilan aum lem lo alan dan jon pre celestial stage huam chunga mi ve tho ni na lang chuan arcanis ve thong chu dual cultivator ti na ni deu ber an ni chuan martial artist dang ho in nga na bul ber raw physical combat le weapon technique chau ni lo an spiritual power tak tak an man thiam mai ba ka hang barrier creation elemental attacks le magic lam chiemo spiritual power man nang chi reng reng chuan mang thei vek thung ani ti chuan reng le stage inang ro rowa arcanis ni tel ho chun chak big ti na ni ber chuta gu hu chuan a 10,000 bones trudas aron mang maka yu khian ji pon win and orbiting stars ti aron mang ve thung a technique chu chak big hle ti hria takin gu hu lawin dan na chu kar lawa a thi a sak veka a thian pa pon an van long technique mangan thuam khalo sut ve chiain leilama avung thata fuwa mai yu khiang ji pon rang takin technique chi khat aron mang ve le wata chu technique chu pui rem rem hle manifestation of all beings ti ani ti chuan simu te kebina han lut vatin a ming le an sek ming te thil pain dam doi he pengal zung zunga chu dam doi chuan ni kho shelo om ho chu kai har the ni ma se yu khian ji chu tuemo hian aron beile tlat mai alo be tu chu black demon sek eldar ve tho jin jiao chai pre celestial ve tho alo ni chuta yu khian ji nen in fight chun jom le ngatin anin hne tok rem rem hle a technique po lo dang ve thei vek ma se arcanis title nei tu zok ti taka yu khian ji a che thalo thei lo a technique chi khat aron man khum le saka ani pon snake bind mangin lo be lo bum zel the ma se to pa a khoi fu thei hlo mai a liam satlia ringot poni lo poison chi khat alo mangman tlatani chuta china advantage nei thajok ni ma se yu khian ji a che chetul tula a to pa phei chuan duang pon be le thei to meulo a tum puinu lain a dim lo sak sak hle a to pan chan a chia tak ema wangin thian pa a in sa seng pui ta ringota anin fight top lampang lo mutu simu te chuan jonu sek hawaya black demon sek an chak jok chun oi theilo chu wangin black demon sek ho zom chun hial to lem lo ni na lang amba ka hial poni sian tan ti thei aum ri lo tlatani ningping te pon an eldar nu chun za hle arwa man na chu tha an ti thu pon lo hril ani pon bak chuan kuta engkim anda thuron hril ve sapin abo zui ngal ti chuan simu te ma ningping chuan an ni na dik tak aron pholang maka an sekalu du lawa piang ti hloman ni ngal tur thuron hril sakin akal san anu rei vaklova black demon sekho mun pui ber chun thleng ta der mai chuan an cultivation khovela great chilal ramanti chu chak bera anwaya heng sek pathum juan nu wonderstone le tianing sek te hian omani great chilal ram ang boka chak yan kingdom anti po omle anni hnuaya hian sek pani anum thung an mingero tarlan alani chi alo ti chuan chunglal ram pani hnuaya sek thrang thrangin kara in mu thiam lo na le in do na hial polo thleng thin ma sian dan siam pelin an chengai meulo a chan chu mel mathum hun an nei tlata chung chu nam chak tak barbarian nam ho an ni amba ka henglal ram hnuaya sek tin te hian secret relic an ti chuan veng veka chu chuan khovela defensive barrier an ti a function reng theina na veng an ni ti chuan ningping chuan an sek chunga chuan simu te chu hruai lut zel an sek timol pho tu emo a chia theina na malo tu chuan ma ni chau ni lo an chung kwa le an thla tu te thlenga ti boral mak an ni tu thu chu hril chu mai ani lo technique chak tak ne din mun sang jok an du ani chon midang ten thu hnuai phot angai ani ma se kum tam tak
black demon sek nuai lo in cultivate to te chuan tan hne thei ani don lo chu wangin in train na huna tan kum khat pek an ni phota chumi chunga mi kut an lo tuar palemoni chuan an hall master te chuan man la don bok ani ma se man lo la nge yang tiero a om chuang lo ti chuan a poimo ber chumi pakhat tan black flame token som pani zel pe kan ni chumi mang chau chuan an in cultivate na tur cultivation manual an ti chuan thleng the som panian pek zinga pakhat an lo ti bo palemo an lo thalani chuan manual chuan thleng thei don lo a kop kimin som pani chi angai ani ti chuan kum khat chungin chu tiang black flame token chu som pani chau an nei thei som pani an nei nuwa grade A an ti ho atangin cultivation manual tur an thleng thei don chau ani ti chuan ni tam tak aliam nuwa black flame token som pani nei tling te chuan grade A ho chuan pan sapa ma se chu grade A an ho tu pa deuh ber khukun chuan a thlona lu tir lo tum ho lo an lut duani chuan black flame token pakhat zel an peka ngai thu chu lo soi ta tlat mai chu tiang token hlut zia hretu simu te lam chuan pek an lo tum bik ho lo chu tiang an in hnial deuh fe nuwa khukun bok chuan awai khan nek dol zo emo lo bum the chuan lu thei tur thu aron soi le chuta ama sabera ding pa churon pen chuak nala khukun chuan aron nek leng nga lop mai chu pa in token a peloni chuan a lut thei don lo ti a chiang nga hle khukun bok chuan midang an lawm leom lo aron zot le bulbula akutum an tem ve du lo ni chuan an token pe mai turin ron ti ma selan feng body tempering level 13 ni mek chuan pen chuak ve nal khukun poron tlak duain aron nek le popa mak takin lan feng chuan ol samte na lo dang the achan po mak vak lo special bloodline nei ve thawni wangani ti chuan ani chu geta alu thei ngal ngado da grade C lam join tu bai C aron pen chuak ve le thung ani pon khukun a charge popa aron nek le na polo bum man chu wangin ani po geta lut turen tling to kani khukun ero ami be hovin an paltang thei zela wangin alom to chi alo a theina zong a man tur thu churon soi ve suka ni pani chual samte na lo nek leng le lop mai hanjiang pon simu chu pen chuak ve turin alo ti zeu ani pon chang lem lovin malam chu pan wata khukun chuan a ma ayana sainor nek ve le ngal ma se simu pon alo nek let ve popa khukun zok a leng dor thei aza zela engtik nge man aron zot le bulbul simu pon stone splitting pan sani kha lo ti chu thil a hrezet song makati hle achan po technique wang lutuk le chak lutuk ani wang ani lan fengang thawin simu chuan special bloodline anei ve ti po hre thiam ngal maya alu tir ve ngal chuta in seru tewin mi pakhat nek le tum chia chu token aron pezeu ati danang che chon midang te pon an lo peta zela hanjiang ero lo dang chatin ani la chuan token ka nei lo alo ti suk ma se khukun thin rimin aron nek chia chu lo man chata makati lutuk chu ka hau mai ti chuan ni polut vele theita ni simu chuan lo en tharengin chunu chuan engemo thupa nei ti a hre thei atu galo ni chuan simu chuan black demon se khau thuam chuin bel thapa a mania lo mel hriat to bai si le geoming te chu cultivation manual an nei to le nei to lo azot vat an ni la chuan khukun khan token pakhat an lo petata cultivation manual chun nei theilo hanjeng pon simu ron panding chatin token thlenna kalpuya aron som hna pa alo du lo wangina I bok chuan ei dan aron zot le simu pon ala hril du chuang lo akal san le maka cultivation manual thlengna tur hmun chu pan chu hmuna chuan savatong theideu pakhat lo om ve rengin aron bezua zuwa ma se masterin alo hauta ka chuan a thlok bo zui ngal simu pona kalchan soyatum uka jujin starring arcanis ve tho chuan alo kalchan chu hriat vek thuron soi khal vatin
token som pahnih anei le nei lo aron zot ngal chat alo nei taka chuan a cultivation manual tur thlansak turin in buat sai ngal zata englam pangia du poron zot simu chuan a bloodline ne na in rem tureng po thalo ti anjujinan bloodline anei ve ti a hriat chuan martial art lampang zir tur chuan tlai luat alawm lo thu le ama anga arcanis dual cultivator kan ti bok lam chu lo ko mu a bloodline thisen po farkhat aron la zewa chumi hmang chuan cultivation manual tam tak ala chuak le treu chutiang tam tak zinga chuan manual pahni aron in thur chuak nala chumi te chu prasna heavenly elephant art le mighty demon ape rebirth art ti ten ni anu chuan simu pon mighty demon ape manual jok chu zir chiang wata ma se chu technique chuan chi energy chak tak amamo tlata ala zir chiang du mai ri lo a pakhat jok prasna heavenly elephant art a chuan in sorbing tran chu technique a chuan level som pakhat thleng a om ba ka level tin te po chak tak ani ma se thiam vek tur chuan a zir chung chu rei viau mai ba ka chu technique level khat na chuan pills chi khat bone tempering pills ti chu tam tak amamo le zel chu pills la chuan la zuar to em le ngal simu pon amamo tok chau a lei phat lo ni chuan a paisa ni zong zong a mangral don ti hailo ma se lei don chia tia a zuar tu pa chuan chu tiang bone tempering pills chu van to thuron hril vatin aman pol le tin ron ti sang dora simu a hril hai ta kher mai chu tiang pills chu eng tin nge awan thut thei ti po zot wata chu pa la chuan customer pakhatin tam tak a lei teu wang ni thu alo hril simu pon chu customer chu pan wata tu dang ma lo ni lo han jian le kha lo ni hetianga ti na chan po simu hian a thil hrial du ala hril du lo tlata a cultivation manual po lo hrevekin bone tempering pills tam tak amamo don ti po lo hriat vek wangani chuta aip danglam deuh chu khoya tanga ni nge ti a hrilani chuan a pills mamo chu tlom ti a lei tir tur thu aron hril sapa ma se simu chuan ala hril du chuang lo chua san makin anu chuan thir cherna dora a pills man tur a in tuak ngal black demon sekalu pui ho pon lo in tuak ve nuala a tir chuan an tha a thapar par kher mai ma se lo rei tial tiala a then chuan tha zoi tran an du tok ngal dera simu heroin chaw mel po pulo chu han jiang chuan lo mule zelin simuan khum theini chuan hlo tam tak a pek bel tur thu lo soi ve le tlat chuan ati phur hlom le hle ma se karlova an chaw chele ngal der to apalian ber phei chu trap chuak lo chau simu hero a tha la thapar par hle a to pa phei chuan cher tur zong zong a cher zo vek han jiang po belem lo kal san le makin bon tempering pi la lei nuwa a in cultivate chun zom ngal a bloodline white pan moon worshipping ti manga chi energy a som kho mang chuan ati vele wata moon atang mai ni lo heaven art le san atang te pon chi energy chuan ei theiti a hreve chia amba ka pi le chuan atan pui bok ani ti chuan to pa blade ala chuak wata avai ngal pop lungtum lian lutuk po chum ngal mok the chu prasna heavenly elephant art chuan ni chu po first level chau ani le ngal a thiam kim vek nuwa phei chuan a chak don khop mai anu chuan in fight omna hun lampanga akal ve wata arena chuan lan feng le bai si te khan lo in ma chon a chan chuan group join ai nang lo ve ve a amba ka group tin te chu chak zok ni tuman in fight fo thin wanga ni friendly match ti na ni ber chu khu kunero chuan friendly match ni ma selan phang chuan poltana thei top chua turin alo ti ani pon ma aina beina sale zual sawa ambai si lo tang ve thei zel ma se bloodline mangina thunun ve le mak ani che thei to lo chulan feng pon ron finish atum le zela ma se simu lo in rol chatin a chak jok chulan phangni thu le in be zel a tul na om to lo thu poron hril sang mai lo chowlet ma se mi chaw to nu lo in fight pui le vel chu ti thei thak lo lan feng pon ale pekan in fight ngei tur thu alo soi ve le long longa simu heroin a chang to lem lo
chuta bai si te pola an ho tu pa ber jin huan chuan an pola telve turin ron som chata an pol chuan pil si rang rang an cultivation atanan mamo ho chu thlatin a thlonan semthin thu poron thril lo som thiam leo ma se simu chuan polite dewin lo hnar thung chu pakhat chuan alo thin rim pui viawa ma se jin huan chuan alo ngai poimo vak lo simu pon midangin thil thatak an offer cheni chuani laga thil phut an nei ti na ni i lo rem ti ani phei chuan an hnuaya i tang reng bokang alo ti sapa akal san nal lan feng bai si le midang te roin ama ain an tu chi an hmang thiam to jok tiangai to chuak le thuta ngor taka prasna art cultivate char po tumru hle pil pakhat bloodline gor pil anei theni chuan level 2 athleng ol sam le sot don ani ti chuan dor ngaya bok chu bloodline gor pil chu le a han tum le ngata ma se lo zo le vek mai a chan po han jiang i bok khan a lo le zo le vek wang ani han hmuh tum chun lo nam son lopa chu mi te chuan han jiang chu han ton chiamin alaga tlak tlum an dua wangin an insual ta buan mai ani la chu lo hlau thong der chiamin ama wanga insual lo turin alo ti suk simu lo dak dek amu chuan a pan loka atlan pui ngal dor mai mun pakhata chuan chol pui tetin anui deuh ara simu pon eng wanga dam doi mamo piang lo le khal zel nge ni azot ve wata a chan danga omlo angai te bokani simu pon chu tiang reng chuana cultivation amuan pha vek don ti hre chiang hle chu wangin ip dang lam tak ani dan chu hril tange nge ni ma seram hnoi mun pakhata chhar ani thu le churam hnuaya chuanin do na hnu maum thu te hril zeya a chunga dam doi lo om ho chu man vek to thu po hril han jiang chuan chu zong chumo alo ti ve wata simu pon abaking maum lo thu lo chang watin eng wanga ip ringot hre chiang chang nge ni azot let ve sak thu dik tak a hril du lo na chan po han jiang hi tu na ip petu jimen jui mel ma ani ring tlata chu wang chuan thu dik a hril du lo ani han jiang pon ati danang chein azo na chu chan atum bik lo anu chuan stone papet an ti om na hmuna black demon se kho eldar tia kan soi anjin jiao chai kharon lang chu stone papet pon alal rama lo lut chu lo lom vak lo aron be ngal chata anjin jiao chai chuan lo be le zungin karlova ati dar vek kalsan le mai atum chu lo in zom khom le maka atho ni nana be le angai le tlat mai ma sia tan thil har sani te chiam lo tun tum chuin zom khom thei to lo turin ti dar le veka akal san mak akal nu rei vak lova simu alo lang ve hlol chu son papet kor adu wang alo zui ruani awan nei ni ani che ka niang be ha ngai mi lowin kor chu hon thei amba ka thilenge mo thil poimo tak a hriat bel pha bokani anu chuan chu mi son lo ko mu tu pa chu han pan wata chu stone papet kor la ka du na chan pola thei piang pil stam tak pe kan tiam wang ani ti chuan chu parin lo dewin stone papet kor churon phor le wata ani pon phur taka lo mantur lak pui turin hruai ve ngal anu chuan simu pon lo manatan pils thanem tham tak adong tewa tuna chuana cultivation lama ni engemaw chen chuin sorbing char thei to don ani ama sia room alu che chu han jiang alo om ve kuk mai chuale mai atum chu lo phalmi alo le ngal he tianga lo om le ngon na chan po simu hian athil hriat du ala hril lo tlat ti hriat wang ani chuta khaston papet kada that lai khani om ve ti ka hre ve renga ma se ka kal liam san ri chiani kani na dik tak I hre chuak ta mi aron ti simu pon azep big lo tuna han jiang I to ken le jin jiao chai to ken kol chuin ang chia ti amu man tlata han jiang ni na dik tak chu jin jiao chai ani thu choron soi ta khau mai ani na dik tak a hre chuak chu jin jiao chai alom te chiam lo ron rek bet ngal chatin tha ngal mak po du simu pon chu tianga ti ni chuna thil hriat du ip danglam tak nei tunu a hriat theilo tur thu lo soi ve wat jin jiao chai pon
tuna thu dik tak a hril lo ni chuan a zuah lo tur thu alo soi ve le simu pon anun na chan tu ani thu por soi ve le wat chu thu chuan jin jiao chai ati nui suka ani kha ka zui hlau wanga mi atir khan thu dik tak min hril du lo aron ti simu pon chu tiang chu karin dan ani alo ti ve le wata ma siarin nangot alo ni hau lo jin jiao chai le jimen ju te hi sek thang ve ve ni ma se u nawang main an loin en reng mai tuna token kon lai po jimen jui ta dil alo ni simu kol ip danglam tak po jimen jui ta ni ti a hreveka midang da in an lo kola wangin a chan hriat chian a duwa wang he tianga che ta po lo ni simu pon anun na chan sak dan vel le anin mang tha dan eng kim a hril le veka chu chuan jin jiao chai ngai po ti thale sot to a ma ang bokin simu a bele sa sa ani le ke khai nge min mu dan aron ti nap mai simu pon in tha ve ve alo ti bung hut jin jiao pon lom ti hria takin simu aron bele nap to ma se tho nulin bai si nen thil soi tur kan nei ka kal wata ngai tin chuan lam alo siam wata akal san nal nal jin jiao ve thung chuan a hnung lama alo rel hrep ma se mi pa tu main an la hnol ngai lo ti hre chuak ve thutin ka me kam han thiam kam han lo wanga mani le a ti deuh chiama a top le tarini